CCTV zong te hek dan hi murek kil treu chu ka duwa se tunai chuan an tol pui theng kha chau kan hek don ani aizola CCTV han da tlang pui te hi heng te ho hi transporter chikhat mangin a signal kan ti jam thea chu signal kan ti jam mong chuan ulsam tak khan kan hek to mai don ani CCTV hek ho chu kan hek lo ta tuna hian kan hek ho theng khat chu hin lo thlir teng lai chang le thinu la chuan thil tam tak te kan hek zel don nia